Doi zep deuh hian thawm le ri vai hi an hre thei bi kan ti a ka doi zep deuh pawh ni mai thei ka han thai kawi le te ang kum sang ni som pathum kum vel khani ta in ka hria ke mai ram wakin karia ka pu moi le le thlam haram to chu ka bela a hlui deuh to wangin zapan hlo le hrui duk i lo phashan te chuan a lo zam kho luk to mai kan vai eng thuaka a chung kan lu chuan a bang tai la ni wange a lo la him tha hle maya ama ro chu a nghet lova han che zong te chuan a sudul dul maya hariana tur tha om chuan no wang chuan chutariak tur chuan kain sing save ta ni karia lu tlaya chuan sapo chang lovin thing tua le tuite kain choi khola tui hi choina hla dewa ka phi boi ve hle maya zan ria cha chum hun vela chuan ka han thu ha chol te ya erong bol pa chuan ka silai chu ka toi hnuma ka thiat dara oil te kan pe a silai mu te chu ka phor dar vela anuam hran pa ve khop mai zozial han pakhuk wang pa chuan ka chu chhum chu ka chuana pon lama zan lama tur mei pui chhep tur chon ka chuak ta ni tlai cho te kan han ei puar pengponga thlasik khobo chuan boruak po ron ti dang lam tranin khumatluk zal han pa chuan ka zial chu ka paka aron ho deuh ta ka chuan pona ka mai pui che chu nun turin ka chuaka leika ta nan man phel sep chu ka pot dok zoka a fo kaya ka mang zuya mei pui chu ka chhep ta ni kai lai te chuan karal la deuh hle ka chuan sakhi chu a huk le dam thina ngai nom ti takin ka ngai thla zana rei dewa chuan muturin thlam chung lam chu ka pan ta ni kamutran ta ka silai amu ka thun sa chu ka lu khambula chuan ka da bati eng vak lo chu ka chieng ve tenga mani suang to narama ka wa ve lai tak chuan ka pia luk sai kar kor kam lama chuan ram huai lo wat kan tiang kha aron rita thing ten kidria atlori ru maya atluk rol chuan au dar ang tak thom te chu ka hriani ma se hetiang ram huai lo wa the chu ka hriat fo to hnu ni awangin hlo ena ka en lova ngai nom ti takin ka ngai thlave maya karil ru kompo chu minti bahla chuang hlei lova chu tianga kha to ka thomom reng chung chuan ka hriat manglovin ka lo ching sek nge ni kalu ka thom ron ri thiapa chuan ka phuzok maya kain beng ka nga ka bati che chu lo thia kalai tar chu kan dap thata ka tos light jok chu ka da fu masa kanen kuala lighter chu mungalin bati chu ka chita ngala toimo chu alo lu mai be sein kong kanam chu kamel rana thom chu om zui lo wang chuan kain leta kamule tia chuan ka bati chu aron chem hlum ta ni ka phuzok nge a rang lutukin kain beng ka ngala ka chi thale ngata bok khopin kan ngoi wanga thom chu ka hrezui talo mut kan tum le a angayang tho khan bathi kha aron chemit le ta che chang du hau lovin kameng kar maya luka chu aron rile thiap mai aron lu du chi asi lo hian thom chu anei deuh renga kamu hil thei bik lo chuan ka torch light ka chu thata ka tho chuak tange nge ni pona chuan ka wa chuaka kan chhun kol pupa engma mu tur chuam lo ka mei pui rem to chu kan chom tha kongka po khar du lovin ka lut le ta saju emo sanghar vele mo ni karing thau na ka bati thi dan ro chu anuam ka ti zan lova thila chu athoi boxi lo mezial ka tana ka bati bok chu ka chhilea bok khopin meju pa chuan ka tlu zal ta ni thom chu ka hria zui lo wang chuan mei ka zu zo chu kamule ta adar za chu ken chi alona zandar som pahni chu a hnai thuak to ang kamu hil rep tia chuan ka thlam thlanga tang chuan rideu sut he ka hreta ka har chiang tultula ka ngai thlakara alo hnai zela chuti lai chuan ka bati chu chem hlumang mak mai hian a thile ta muang changin thom nei hlau takin kain beng ka nga ka silai chu ka ban ta ni
chu thawm ri chuan ka rian a thlam chu kal huala a topa luka chu ron rapta kongka hongsa kani boka kan ena ma se a let le thawm ri po om mi alwin thawm chu a re ta tlok tlok mai le ka chhun fe nuwa chuan ka tho chuaka ka mei pui sira dum phei te zuai chu kongka biang ka thlen rual chuan ka hmuwa kan chhun ngala enge ni po ka hreman lo ngoi rengin ka dinga asir le lama tang chuan aron thum phei le zut zut maya nim phen dewa chuan enge ni hrelo chiang vak lo chuan ka kap tap op maya atluem enge ni ti phia tur chuan ka phei ta om na ka pa thlenga engma hnu ma le thi han faremo thawm ri vai mo hria zui tur le mo zui tur om lo wang chuan thlam chunga ka lu san le ta ni chumi jan chu kamu thei reng reng lo maya kan mu hil don chawa thomak deuh deuh chu karala chuan ron ri le thina achang le lunglum riang te leimin hum hum ang te thing tlu tur ri chu ang te hian min ti hat le thina jing lamai ro a chuak tong khong dewani ang chu chin khat chu kalo ching ve a ka har chuan khuwa po alo eng ut to mai zana ka thil ka kha ril ru alang masabera ka tho ngala me chu kanun ngal sok soka cho ka chuang kaya a so po ngak man lo chuan po na chuan silai nen ka chuak ngala ka kana tang chuan ka chui zon le a ka kana po alo hnai viau mai ka mei pui che tanga lamli mo vel chaw alo ni ka pa pheya pikara chuan kan luta rin lo takin ka ka thel nge ni thifara om hlek lova a hnula mu thei ni box si lo kan hoi zau dewa ka veilam chu lo alo pe phei sun maya kan chui zui ngala hroiduk mun chu sahliam kalna ti hria tak hian a pe thata hun mai le fu chu kan nei ni khop mai ka ti supa choi khama chui zuya ka da ta ni chote kai khama cholpo cholmuang man lovin kain siam sok soka zial pakhok lui lui pa chuan ka chuak ta ni ka chui zui zela vomro korlam chu pan zela engsa nge a hliam nat hmelem ti po hre chiang chuang lo chuan ka chui mop muk maya korkam deuh kan thleng thla chu leinem laia chuan hnu chu ka hmuta a pher veng wung maya engsa hnu nge ti po hriat mai har takani savom nge keitelam ni ango ka ti wang wang maya a then laia chuan mihring hnu chu an ema wang chuan savom ani chu karing le thut thut thina saikar korkan pheya ka chui zela choma zet ka chui hnuwa chuan korte a hian ku pui hi alo tlu ve ngat maya kalung oi lo ngei mai kan let vela kana hnu ma mu tur chu om reng reng lo ma se ama la chu alo la khong ve vek box sia rei fe mai kain thu chil hnuwa chuan a hona tur chu a hla deuh bok nen lakena ke en lem lowa ka hnu chui lama khan ka kir san le ta ni thlam ka thlenga ka ngai tu kir thina amak chu ka ti ve khop mai chumi tlaya chuan zong bal hlangolama sakhi thei chang tur chuan kain pu chuak ve le ta hnak hnaka ka kalma deuh wangin thutna nuam takin ka siama dar thum le achan ve rik ma deuh chuan ka thu chol ta wang wanga dali le achan ve belatang chuan thom ngai thlain ka beng chu ka chhikar to mai ka ke te chu amu chur chut maya khuwa po chu aron thim ve don tanta unaw mel hai tiang vela chuan ka pi a ve mula tang chuan meichia lungchem em mai trap hom hom thom chu chiang vak lo hian ka hreta ka beng chu kan chi chiang le dewa ka pia mol thum na vel ni mai ka hria enge niango sapui nge nianga mihring tak tak mihring ni ta se enge chan niango chu ngai tuana chu tirila hlaunain min mana multhi ding sung sung chung chuan ka hlau tatlat maya ka sakhi chan po atui to hrep lo ve chuk po a hreom reng la taka thi hrein ka hrea keip te pui khai chu kala thla sok soka ka chuk ta ngala chu tap thom chu le tang chon kan ngai thla le wang wanga ala ri vau maya thlam lama le wang wang chu ka tumta ka chuk thlangal sok soka ka kaldo buan lai chuan ka minga min ko to hi ka pia mai tang chuan ka hreta ka ding chot maya ka light ka off nga la leibi ngarin kan ngai thazuya tunge niango parosia mai mo
upu ya emo sakhi chang an ni nge yang ma seri wa engma ka hrazui lova thomlo chhuna lam chu kan chhun eng phei pup pupa engma hmu tur le hria zui tur chu om talowa ka kal ve le ta ni thom chu hrelo mai la nunglama min lo zui tu omang te chuan ka hria lau chung chungin kan hoile thut thina hmu tur phei chu engma chu om chuang hlei lova chutia muang chang lawa ka chuk zel chuan lona ka nei te khan min kian san ve zela luiluang ri pok hre thei to tia chuan tlema kun ngai deuh pika ka kun lu tur chi achu ka pialu ka tang hian mi pa o hian chiang fashan mai hian horo miron ti tong maya ka ding zat thei ka torch light chuan ka chhun phei nga la tunge kan ti ve nga la min chang lawa tuma ka mu bok hek lo mu chu ni la ka ka pop du nge yang khatiang reng renga phutna sat kha kala nei lowa leilam le thing mau ka chhun kim vek nuwa po chuan tuma ka hmulowa tuema sakhi chang i min ti thai tum ni maya ka nga ya ama bera ka hmulo wang chuan ka kal ve le maya tunge ni ang tin kong tum hlui ka zo tia chuan hothak pa chuan nu ma kan zong thla ka kal lama keima nu bak mu tura wang khop mai engpo ni se thlam kota an lo ho nge nge dona tu tengen ni chu ka hre khopang thlama chuan chote ka eya e ba chuan mi lo ho an omem ti ka thlek reng bok e khama chuan min ti thai tu te chu hmu tumin luka chuan mei juk pain ka lo thuta ni rei fe ka nga hnuwa po chuan tuma an lo ho thlasi lawa trap thom ka hriat nen khan ka ngai bel chhota ngai that lo na riau ka nei ta zandar som pel hret vela chuan ho mai chu ka du tarum ruma ka in siam sok soka ka ho tanal nal mai ni khuwa emo ka chung te hnen emo thil thalo thleng tura te kan ngai tua thut thuta chu chuan kalpo min ti kal chak hlea dar ni ala ro lo dawang tia in ka thleng ta ni be se lo takin kapi chu lo lameng tlat maya kawin kong milo hun rol chuan ron ko ngal zata engti jiange ilowa ho zane ve ve alo ti vata ke chuan nia sanu hluilu tuka ka ti maya kapi chuan oya mani hi chuan ramwak to te su ngai toi nai mai kamumanga nuwalai lam hi kanina he lo lu ta khongai tupa kapasal ramwa ka lo kap ngut beka achak lo te ang tin thinri mem emin melo chua sana amit te kha sen ru mania ka hara kamu hil thei to reng reng lo mai inin ti palamoni don le te ka tia nangma chuan kal to te su chu sakhi poi juk munange ati bor bor rewa munang saku chu ka ka pa ma se karon a kho pe lowa a hla deuh hleka tin ka changa chumi kariana chuan nuwa kan thian hawin kan riak lea buk nga ka piang hian thomak deuh dewan hria thin thu hi an soi ta po maya buk ngak tur po kanin mu zo to me ulowani kasaragat bai joana tluang pui marzo te tunagaron thailand tur hi india ram chunga highway sang tian soi fawaniya he kasaragat hi mumbai le nasikin khara highway thui takaniya mumbai tanga kalchuan kilometer za velaniya thane tang chuan kilometer somsari panga vel nasika tang chuan kilometer somli vel niin national highway number 3 huam chung vela omani he kasaragat hi manlai hun dawa khachuan asang na sa thin in an soya a chan chu keini pon kon puidai sang kan soi chen chan chu accident lo tam do wang nia chal kha nia he tiang bok hian kasaragat a po hian accident hi alo tam do wang nin an soi thuleng wak soi hi tam khop maya motora kal chuan atuk berlam hoilawa tha a chan chu thingkunga meichia lu nei lo lo thon mu thin ti ni tlat maya tak tak emoni ani chu ni thei khopang le a chan chu vairam te ania kan pathian nungang bero le milim pathian bia kha hani tlat maya anni tan chuan heng lai mun hi a sang lo tia soi ve chot kha chu a chi viau lawang ka thian pai na soi danin kum sang ni ba ko tanga sang ni som chhober vela khan ke hi engineer zirin nasik pune kong sinar nasika visves varaya institute of technology ya kan zilve laya kan thian za hawa kan tonania kan thian pakhat pa hi tamlona wangle
chat hlamai thei din hmuna ding ani awangin kan thiana hian an motor hmangin kan zin chhuah pui ta ni kirle lokila nasika tanga thane kal tur hian darka ni le minute somni pathum kal ania a kilometer chon kilometer za somni pali kal velani nasika tanga kan chhuak kha zandar som verania thian pali kan nia kan thian pa chuan an motor chu khala atira chuan car te te chu play in achunga chuan kan ban te kan phara kan vai vela damlo na tak kal thut thei kan tura kal kan ni ti thei de thoin kan lam na sa hle ni khatia kan tlan kasara gat kan thlen ma si akong koi lai tak maya chuan kan motor chu thi thut maya kan thiana chu asi te tang chuna chuaka motor malam chu hongin awa chek vela engma thatlo na lai chu om a hre si lo kei amasi ta thu ti taka meron nawa motor chu tinung chen turin meron ti ani kei chuan tinun kan tum chu ka tinung thei bik lowa ka wa chuak veya kan hanen duna kan han chek dun ve lai chuan harim dang lam ui thang fashion mai kharim om dan kha ka soi thiam chia lowa achang le sanghal porimang lek lek te nin ka hria chutiang rim chu kan bul vela chunaron nam huam maya motora chuang kan thian pa chuan oi awi lutu ka tia motor tang chunaron chuak chu kan bula kong thlang lama chunaron luak ta bor le ngala kei tak ngial point arim na lutu ka bang chuan kan nar chu ka hup lo thei lowa motor boy kan boila chuan motor chunga kan thian pa pakhat chu aron tre ta vak maya enge ni ta tia kan watlan phei chu motor tuk ber le lama mei che pakhat sam theu re ro mitmu war pup mai lo dak chu kan wa muwa kei tak ngial po ka phuna san ka kat nok mai kan thiana la chu a phili boina samaya pon nama tangin kong kan hon saka alo chuak chu a tho chu veng hok mai kan thian pa kong sira luang bor po kan lampani ron phei chon maya engtik lai nge kha mei chia kha bo po kan threlowa kei chuan karil ru chuan thilom dana dik don lo top mai chanpui tu kan zona ngai don ani katia thian jehova kan boi lai chuan khoi train nge ti po hriat lo hian lung thil hian miron vom vak le ta ngala ka phone kala chuaka battery la chu alo lo to na samai sia mangan na le thla pha nain minnan to wang chuan kan hostel ami kan thian te chu kan wa kola kasara ga thlen ma kong koila ya kan homa min chanpui ro ti rual chuan ka phone la chu thingal muk maya awa han mangnan thak te lul mai em ti ngai na chu om lo te thlaphang se ta kanom lai chuan kanom na bora chuan mei chia nui khe kari ring zet mai kan threlea anui ri la chu a tri biom em maya chu ti rualin kan ka nung thei lo kha mai na ron nuwa a light la chu a phezuk zuk le ta ngala kan thian pa pakhat lau lu tuk chu ni khorselo bina tlungal thor maya anui khe kari shareng chung si chuan mishing ruangam ti hriat reng ama taka mu thei si lo hian kol pheng mai hian ron tlan hual ta pup mai le ngala karil ruwa chuan mi zo kania vai pathian ni lo min siam tu pathian nge ring tu le betu kania lom khonge thing kan tong trai nge katia ka hlau ve tho hlau lo kani bik lowa ka tha chu a khur ve na sa thawani ka thing thia min siam tu pathian rin chan chuan kan tong trai tak mai chu khang nui thom tri biom tak mai kha engtik line nge re bo ka hrelowa kanu na vel bo ro chu danglam ta vek maya alo pa ngai vek to alo veng hok to hi lo ni ka wa han lom te rengem pathian hian ke mi sual ber tong trai na po min chang duwa kalom tak zetani kan thian pa pakhat poin injin pathian hi anungani hi le ating nge a kan thian te ka wa phone te chu police ne na ron thleng bok kan thian pa ni khorsel ba tu te chu kan boy soma a har theilok lo wangin ambulance ka wania hospital lam kan pan pui bok atu ka chun kan college sa chun kan thil ton vel chu an lo thena samai hi lo nia min zo ta a soi lo thei lo kan lecturer pakhat chuan zana in chuak ngam zok ka ti rengani sulai mun so man atang to in ram huai an mu thina lom tia an soi tang khan zana kher chuan kha kong kha kan zo ngai me ulwasin ati nge ni tlong luya ka thil ton mak by ZR Chongtho
October tha nia ni som ni pangange ni ru ka chiang mai talo tlonga ka kala kan venga tang hian tlong hi kilometer sombor vela nia hemini hian ka hotlai khop maya tlonga tanga ka chua hian khuwa thimani to maya scooty kal kani katlan nu reivak lawa chuan ka hnunga chon motor insori bur thom ka hret maya chumirwal chon motor headlight chomiron chhun eng ngal pup mai bok khatianga motor light eng em kha annuwa chuan makkati hnu hno khop maya eng takani side glass atang chuan kan en le thina min hnai deuh hian a ron tlana side ka pek lai min pel box si lo ka ngei ma to zo ka boruak la chu a vot vur maya ka tlan chak angreng khop mai ka hnuwa chomiron ve zela min tlan pel du tak lawa chuan ka thian pa puya ni don hi ka tia puya hi kan venga mi driver ni in silchar lama load la ve thina nia miron fiam vel ani don hi ka ti mai ani tluang tak chuan ka tlan ve zela kan hnata fu mai ka hnung hnata wa chuan ron tlan eng chho ve pap zela a glass atang chuan ka hmule voi thin nakina chuan thian papuya hani karina wangle a vot sia tin zial zuk ta siam pa chuan kongzol deuh laia chuan ka ding ta kowa te ein zial chu ka chuta kalo ngak dewa ma se minute nga vel ka din po chuan aron lan tak lawa chuan tui omna khan an chol ve ni ringin ka tlan le ta ni ka tlan le ta chu reipo ka la tlan lo tia chuan aron rile ta bur maya light em bok chuan ron chhun le ta pu mai le tuna chuan makkati tangi mai le ka thil ton hi thilpa ngai ni lo top mai ka tiril ruta ma se launa lamero ka nei mi alowa miron suto mai don moti tur khop hiam ron nai mai chu nuam ka ti vak lowa a chan chu khatiang khopa min nai si kha thom reng om lo kha makkati na ti zual to ni ti chuan nuam lo ti nei min man ta katlan chak ta khop maya kongbol deula ya phei chuan katlan koi nok to maya ka hnung hlavak lawa chuan aron tlan zela minum phak lo tur khopa chak chuan katlan zela kanin hlata fu mai ti chuan mau se peng kan ti hmun ka thleng chu kan veng lui kalan lo oma ka dinga ka chol ve ta ni zial te chu ve ro kan ho don lian tia ka chol ve ta scooter kalan nia an scooter chu au pat deuh to wang chon pakhat zo chu ka phur ho ta ni khatia kan chhok chung po khan minum tu motor kha aron thleng mi alowa tin kan hnung lam kong po thui fu alanga motor on tlan le lai teng eng ma mu tur om lo te kha makkati ve khop mai tluang tak chuan in kan thleng ta ni hetia kalpui ka nei hnuah hian motor dang bike le car ti vel kan tok le nual sia ama jong khan eng motor ma kan tok mi alowa kan motor to te khan tong ve takang mo